tùm lâu đeo main kan kholama kum thar ruai kan thre thut maya chuwang chuanin Bible chang kan da po kanan khailak lea zanina tangin Bible po kan da le thei to tura kangaye pasal tha sang thang puya then rukna ziak tu ms rote riang von thai choi sang thang puya le ro to ka indin chilrun mai chu melton zakin tu tak chakang mo tinanin rin siak lai hloma sang thang puya chak lo chu mang liana du thu sam berani lain soyele reng puya ro chuan an no pan laya mang lian le akoi ten an sava per thak an lak sak vek tumpo a sava per thak ui hau lawa petu sang thang puya chu anom huna tang chuan an lo tran ve em ringot mai ni vung lai point mang lian chu amel ding ngar mai boka vang muarama an sava per lai kut thak ngot tu khani miau maya eng tina motaka hanchin pharnek chu a chak tak zetani chuta valupa de nga chuan khaile in ring mo anti that chuan sang thang puile ro to ka chu an lo bu ve ngata ani chuan khaile tran ru le anti that orwal chuan in phoi kan tum ve chuan tranan han ladun tak takale rol thar chuak ve mani se thasuyan nei hle ni ti hriat takhian zolbuk chung hing loi maya chuat puita ngat mani se tranan han la tak chu zolbuk chuat puipo ari tuar mai engemaw chen chak jok omlova an vir kual zak nu chuan sang thang puyan tle ma than thla dul zeu lai chu rang lutukin ro to ka chuan a phoi kang vok maya chu vele mang lian chuan akange lo ti hlutin zolbuk thom po thahel takani ro to ka nge ti thom te chu ring hal la nga chuda nui so deu takhian ro to ka chuan heu thang puya chu an soyeng em chi lo ni si lo hi le arop choyang chau la zuk ni chea han ti vei supin kan ne lawang che ka ti reng kha sang thang puya chu na lo ti sam ve maya kil khata ngoi renga thu pasal tha phun thanga fapa vomka pairo chuan sang thang puya chu na fiam mai ni tia hre thiam tlat maya valupa de nga po chuan thang puya chu na thapui takala chualo tia hria chuti line vung lai le kola ba ka kil khata lo in humru ve ngat soyele reng puya te ro chuan sang thang puya chu atlom takang ti mol an lo hlawani vung lai phei chuan hat chang lo thial rap ringot maya le zana rei main a tho ni nan tran leng o valupa de nga nan ti chuan sang thang puya le ro to ka chu anin din chil le ngal chata ro to min dim deuh te o min so si long zawange sang thang puya nan ti le sup chuan mi pa chu indim vaka ngaim ni ti pa chuan ro to ka chuan sang thang puya kong suina puan chu adul vun tel deuh tak chuan an thama ani la chu lo nui sukin ekhai han merna deuh lo la ti nia han ti supin ro to ka run to ka tling hle ni turani ameng tal tap mai chuta valupa de ngan khaile an ti chia chuan an tang le ngal phat maya zolbuk po anging le luai to mai sang thang puya chuan phoi du che si lo hiana vir kual puya chuti anga engemaw chen an vir kual ta ka chuan ro to ka chu a chau ti tatlat mai a tho loi to maya sang thang puya la chu a phur tu le mati mai turin ala nui su reng mai sia vung lai le kola po chuan an thian pa che dan chu an nui boma hol hle ni turani an lo dir tlek mai sang thang puya la chuan chutia a thian te pani nui melan mu chu a phoka chuak lak loa a aina sa chuan ro to ka chu an vir kual pui thuak mai zong ro to ka chaw lu hei mel chu mu nom lo takani nakin dewa chuan sang thang puya chuan ro to ka chu an phoi kang zawa chu vele kola chuan ole akang ve ta lo ti hlutin sang thang puya ti thom chu ari nga lui mai
zolbuk boruak po thahel hel takani nui thom le kut beng thom ba ka sang thang puya ming chu ari chua to mai ni ti chuan in hne tok takin a tho ni na po chu an zo le tha chuta valupa denga chuan nui vur chung hian tuna chuan voi khat ve vein chak towa a tho thum na kan tran le nga lang tuna chak zok hi chaka puan ni to don ania an ti chuan tlangwal ho chuan lo ri lui maya sang thang puya che dan mol khan an nui bom hol deuh ni turani chu tiang tak mai zolbu ka tlangwal te thoman thata mai chu eng thil nge ni tin pawalai le pau palam te po zolbuk lama chuan aron chuang kai traka mimak sak sang thang puya khosa zia chuan zo pui zolbuk chu alua hne hle ani tuna chuan a tho thum na turani to boka kola po atang na to hle mai sang thang puya daran ben thuk pa chuan thang bu du chai to suo a top na turani to hi tang ve deula i tlom ngotange han chak lo na te in na salo viong o han ti su in thang puya ro chu eng soi lo chuan nui vur ngota chuta valupa de nga chuan kaile nauteu tran le tong miang an ti chuan an ni pahni po anin ma chon le ta ro to ka chuan mei thai veng tlabir ho mai khoi nge the wak tro kilati nia an dim wakan ngai lo ve ti bul pa chuan a puan ven chuan siam thasat sata chu kher chuan sang thang puya thin chu a khei ve zak mai an bul hnai om te po chu an thum haka vung lai le kola po chu an ter ve hle ani aruk chuan anin hum ru ngat maya chuta sang thang puya ko chuan ron man le chatin trang na saro a top na ni hi ka dim don hlek lo che nia mei thai veng tlangwal han ti deuh kherin sang thang puya chu zawak lo hian lo nuya han tum chin ta che le a tu la ni le bo bel pel rok khopin kanin vor maeng chu a ti ve ta ngat mai alandana chuan ti mai tum to lo ti chianga chuta valupa denga chuan khaile han ti thatin an tang dun le ngal phat mai ro to ka chuan han phoi ngal vok main tuma ma se thingbul phoi tu mang main ang nget lut to mai chet po che ei lawani chuta nui suk pa hian sang thang puya chuan kha kei ve ole ti pa chuan ro to ka chuan phoi vokin mobile pel rok khop chuan a vorta zot maya ro to ka chu tla thum trokin a zoi nok mai zolbu kom ho chu lo chek tlakin atu ma au na chang po shelo chuan an ka ho loma rang takin tlangwal pathum vel chuan ro to ka chu chung lama zon lut lein an buai pui nga lai mai engemaw chen an buai pui nu chuan aron har vele mai boka anak chuan dom wangin kil khata zong liam turang mai chuan a thukun lup to mai ni tuna chuan a chawlo wala tongani tia chiang ta a tho khat na phoi ve te kha sang thang puyanin phoi tir mai ni ti te chu angai to chuaka ni hringnuna hian chapo na tlang ro niam tur hian eng tina motaka che ta ngai chang hi am ve thina ni hei zante re lam taboka du to zairel to mai miang valupa de ngan an ti lau ta ka chuan pau palam le pawalai rual te po manin lampan chuan an ho dar ta tlangwal rual te chuan an mutbu te kai phar sapin sang thang puya te thian zau po ngoi rengin mut na chuan siam ve ngala soile renga chu sang thang puya chuan han hui zukin an bulamu ve tur chuan a soma an ni po chuan i helovin sang thang puya te bula mut na chu an ron siam ve a ton mangrama an fan ngai lo ram dai fang turin an ching ta siai ya chumizana sang thang puya mu hil chuan makdeu mai hian manganeya amu manga chuan phun mun rai dup mai hian lo omin am nalai vel chu thilrim tui deuh mai hian a bo khat che maya am nalai chu a hriat ngai ni si lo makti mel zet chuan han hoi kualin
chutia hoi ko lai chuan apia lungpui lian ang reng tak chunga hian ama nung chon zonga mihring pakhat thu hi fia vak loina hmua chu ngoi renga thlirin magati hle mai chuta ami hmu chu biak tum lovin lelam hoi chuan kalsan mai atum ta chuti lai chuan lungpui chunga thu chuan aron beta thangpui nga nge khatia min kalsan mai tuma min bedu lawem ni ipian don te po khan ibul hnaya kom renga ipian ni khan kan khuwa chuan ipualin ruai kan buat sai hialasin naupang tual chai rualin itanga voin thleng hian ihlata kom ngai lo ma se nang chuan min hrelo mai theya kei chu engtik lai point ihlata kom ngai lo ani wangmual rama savom ne na in bei tum te khan kam hureng chea chu ba ka in vok puile tlang au vunga ui paliani bei tum te po khan kalau en vereng che sin aron ti thamaya sang thang puya po ding chotin ameng ko mai chu tiang tak maya ama hre chiang tu chu tunge ni tang le chu tiang e ma hriat chian ta ka chuan makti le soi tu hre mai lo chuan ka deuh ho hian a hoi hu rengot maya ni kumle thluak aya taksa thang duang sang thang puya tan chuan chuti tak maya ama hre chiang tun ton ta ka chuan ani na hre ve si lo chu makti na hoi hu rengot mai ni he thila hian a dem om lem lo hring nu na po hian keima ni kan in hriat na ya min hre chiang tu te bula chuan danglam taka khosak hi a har thin reng ani chuta sang thang puya chu muang changa ron hoi le tin apia lungpui chunga thu chu chi zet hian a ena nulain khai thi thlar mai le samsei hniang mai lusei thuam dik taka in thuam atak sapoi mo lai tur zong khu tok chau si hi alo nui vara aba samthla hniang mai chu thlifim chuan chem leng siau siavin mu thiang lo muang mai hian sang thang puya chuan a en vunga a chil chuan lem khulin chuta nula chuan thangpui min van en na sem em ve ka hlau om lo ani o aron ti le chuan sang thangpui po soi mai tur hre lo chuan an nui suka alu thak lo pui chuan hian nu pa hian le chu azuk mai chuta nula bok chuan local te kabula hen ron thute ati le ta ka chuan thangpui po chu ngoi rengin nulama chuan a phea thun mun chun rem ve sutin thianu engtin nge min hriata khoi kho tui tlan ngei ni enga tinge nangma chawa helai hmuna hene om mei chia le ngal ma ni chawa he tingram hnuai om chu ati chi donem ni han ti deuh nuain chu nu la chu lo ni vara thangpui kanin hmu hun tur hi kalau ngai tu arau thina sin thil tam tak hril tur che kan e nia an pasal thain tha sak tak nei don khuwa te kha an thinarim tak zeta in kho bei tu le nangma bik tha tum chein ro puyan rel me kani in chet watangai ma se heng midik lo le ver ther tak nung lama tangpua mi bei shelo telaka hian nuni chan don hau lawani isak ming hian tlang tinala deng chua kanga triaural thlengin hriatila hlawang i huai sen na le pasal thatna mai pialama i mel thatna hian tlang tina fan chuak don ani amai ro chu thangpui phim khurang che nangma thik tu le er tu chei an pung zel dona tin min ele in an pek chein e ngot ngai su ti tu le mabak len turi nga nia engponi se tuna chon kakal san phot mayang che kanin hmu le ma zong mang tha mai le han ti le nia pin thangpui chu ameng kok mai ngoi te thianu la kal ngot te su ka zo na min na chang lawania an ti chuan chu nu chalo nui mai in ngai tua zui vong tham hian sang thang pui chu an mel zawa a beng bul se ta chuan pasal tha tuna tan chuan mang tha phot mai le i zo na ka chan na ni khuwa chu ala tlai lawania ti pa chu na ral tariai riaya hey thang bu du mel chepa nulai momin timi khatia min ku avak mai le mang chelu duk mai tolte tia vunglai na mongan chui zot ta ka chuan sang thang puye po a har chiang khop
mai khati vak in chui turamoni le ti bul pa chuan kolamu tuilai na ka chuan an ngok lui deuh khera ani poron rak thotin thang bu du mela ngange khatiam ron ti khera ati rual chuan sang thang puya chu ring ngal zot mai an thoma ring deuh nge ni tlangwal dang te po chuan thoman ron nei sapa chutia midang in thoman ron nei ta ka chuan an thoma na deuh ti hria in anin thlasung hnu hle mai mengkal rul chung chuan an mungoi ta renga an bulamu soile renga chu thom chuangam si lo hian an puan hlapin lukhu chunga chuan an lo nui ve tlata chu vele valupa denga chuan khu kharin ekai kan fa mual rol thara chu tluk lo rimin vanam vele kha in tho der to ni mo ti pa chuan an tho chuak traya vai bel chu la kai ngalin zunram thiar turin pon lama chuna chuaka sang thang puya te thian ho zak le soi tur shelo chuin melton zakin valupa denga zunram thiar zo lo lu chuan nauteu tho hun to ni hi zanlama kan mengre talangin tho kan hai trep zo kan ni hi hei leilung alang tran der mai ka ti chuar pa chuan zolbuk mei chu an chom tha suta sang thang puya te ho po chu muzui to lovin valupa denga bula chuan in thlasung deuh takhian an thua engamote han soibal balin leilunga lan chian ma chuan in lama an hota inan thlen chuan jing tui fim chu tur nula te tho main tui choi turin tui khur lam chu an pan le ngala hriat lo karin zo pui khua chuan para chuang tran mek zongani sang thang puya te thian hovin an kho bei tum tu te an lo bei le dan chan chin chuan zo pui khotlang in za thum zet ti chu alua khat ne hle maya ahun lai ni boka ti dang reng hi aleng lo ni ber maya sang thang puya huai sen ziele chak zia mai ba ka neidon pasal tha zadua le char vuak nana an mangot mai te khan ti siamin zo pui khotlang chu alua khat ne hle ani midam hutu ten ha hi panan soi tak mai zong amhu velo te chuan ka hau hian an lo ngai thla atara zur achia palapin sang thang puya ming chu an hre hne hle hlomani chuti line sang thang puya chuan zanlama amang mak tak mai chuan ngai tu le tin ahun lo man to dan le anun dan tur thleng maya amang lama amu nuina hrilvek mai te kha magati hle maya baka khatiang tak mai mei chemhel tha le omoi kha ala mungai lova aton mang mai mani se achiang em mai sinen engtian ti vak ngai na la hre si lo angai tu na leiluma luan hne hle ani ti hriat takhian chumi tu ka mi zia chu ni dang nen chuanin ang lo hle maya athil ti lai chol meu chuan alo ngoi le vung thin neidon pasal tha chapo tak mani chakna le theina manga midang teri grab ching zadua atuk zal na tang chuan sang thang puye po khual em la thang chu lo ma se ama in hriat aina sain khotlang chuan an chung en tran der maya eng ang point thup tum ma se neidon khoro pui pasal tha huai sar zadua tuk zal tu sang ming chu thup thei tak ani to lova du wang le chak wang ni hau lovin athil ti wang zok chuan kar lova lu sei lo tlang tilom te chuan an hredon tho ani chutiang bokin athian te pahni po sang thang puya wang chuan mi ta hriat an hlo ve zela thang puya le thian te an ti lo le lalzali na sa sang khoi pathum te an ti mai thina hian ming hian eng ang takin nge khuala la thanang ti chu ahun lai cheng te po hian an hra thiam phak bik lawani ani pathum phei hi chuan angai nan hriat lo chu soi lo engwanga chutia ko ngot nge ni chan po an hre thiam chuang lova khotlang mi puin an ko fiam na ngain an nui liam pui vel mai ni amai ro chu hen ming hian engang takin nge seifa te chen na tlang hi alafan chuang ti chu hunin ala hrilang chu hun le nin liam le hlek chuan sang thang pui te ho po tlangwal pa ngai tia chiar ngam an ni ve ta an taksa po ain phut hle to mai vung lai po anau pan deuh laia
ani hi chu a chu ti lua lovang an ti thin khani ma se an puitlina atak saron in siam chho deuh ta ka chuan mi pa ngai chung lam chu ni dai tho maya atak sa po ain phut moi fu mai ko lai ro chu atet lai tut al mai khani boka an puitlin hu chuan a sek phir fuat maya ma se a thian te paniang em chuan apalian ve lem lo papa ngai tak chu ani ve thova a thian te pani ro chu atiat lo hle thungani chu tiang te ni wang chuan a thian te pani hian aban pha lo tura thilda sakhi an ching riau mai le ngala a thin rim chu a in so mai thin ani soitong khan ani hi zong kongeng kima an bo ruak vadai tu ti taka fiam thu te hi adu hle maya atu mai po hi azo te nel ngal ngot thei mai zela chung te wang chuan lau zaliana po hian a lom viau mai fiam chik te hian a nei ve thin ani chuti rualin sang thang puero chu mi piang dang lam deuh ti taka a thian te zinga po hian a lor zu maya a than hian to pin tai nei don lawani hi ti mai tur khopin a thang duanga len polian fu reng ani hung til ril tia zeta lian ania a mela that mai pialama amin meng hi aporai mai le ngala en reng hian papa ngai pathum hi chu a thut hlia thei mai ome ti tur khopian a sol sui mai ni ama phokin luru ring chi lo ni nen a hre chiang lo tan phei chuan anelom lo khop mai ani na taka chuan a thian te pahnih po hi papa ngai chung lam chu an ni ve boka ma se abula hi chuan no pang ang chawan nia an ai u deuh then khat phei chuan sang hle te thian ho tinan ko fiam pha thina zo pui khuwa chu classic voi enga mazat muang le anom to nuwa ral ne na in ma chon thei renga anan om le ta chu khotlang chu nom dan an thiam lo hle maya soilo ma se an ral khel ru tham hlomani zanlama ni se ral veng anin da renga kholaya po tlangwal som ni khat vel chu ral thuam nen nu nau thong lo zongin an veisek boka engamo thut polo theng se chemai thei turin atu mai po chu anin ring ru tham vekani tuna chuan chon fang tha po ade hnai ta an fun puier po an du tok ti ta silai mu le a hlo chu an nga khat hle to wal rual te po ral do chakin an za zek mai ni zolbuk le nularim na huna te chuan thudang reng aleng to lova nei don khuan bei hun tur mol mai chuan zopui wal rual te lung lai chu aluani ber mai chuti me klai chuan lal ina lal le upa te chuan zupui khonin an ral bei dan tur te chu an soi ho lai laya chutian rik lai chuan no pang pahnih hi thlabar zet mai hian lal in panin an ron tlana chu upakhai junram thiar tur chuan lo hmuin e khai tai te u eng thil nge ni ta khati tak mai ron tlan chia tak mai ni tia lo chon vatin no pang pahnih te chuan tholop hlopin upakhai bul chu an ron thlenga apu tin eng soi thelo chuan an tholoi mai chuta upakhai chuan lota sang nei pa lo chuwa va teu an ti that ta ka chuan in chungom te po man mo takin an ron tlan chuwa ka no pang pahnih ha lu ta wanga tholop hlop te chu in chung lama hruai lutin lalnu ngur le ni chuan tuisi ka lo pe a tai teu tuna chuan hlo thon turom to lawania hei lalle upa te in bulan omkim thapa hadam takhanom teu khai tina tong thamuana vai ben nar khu chu lat pa hian lal zaliana chuan o han thian khurin an hadam deuh ta mo ti chuan naupang te chu thilom zia zo ta khaile tai te u bak lengen ron tlan chia chan chu han soi to ro le tuna chureng ma hlau turom to lo boka muang marin in thil mu le hria te chu han soi zar ula kan lo ngai thange an ti dam thlap chuan naupang te chuan an thil mu chu ti hian an soi ta i lenzol rampia ngaler lui peng bula rinim ra tlan kha chang turin kan kala amun kan thlen chuan a kunga lon chilin sawa kan pera
a perpo kan per thanual to ni kan tlai hlavin ron ho mai kan tuma kan sawa per thlak te char khom tur chuan kan chuka chutia kan char khom mol lai chuan kan thlang korta bulvel chu alo pedeu sul maya enga tinge monile tia kan zu en nak chuan lubung hi lo oma thisen po bonuai bokani kan hlau lutuk chuan en point chiangam lovin kanon tlan ho wanga kan sawa per thlak te po kan char zo man lo tin thilom zia chu an soi tamaya chung no pang pan hi thil soi chuan la le upa te ngai tu na chu ati buai nak mai e heule eng thil nge kan ria ta khi a tu tak chu niang mo a tu te phiang senin nge chu tiang thil chu lo ti a nge nia rol ralin ni ron thong tamai ti na em ni kan nei don bak thak hawan ni karing tinan ringhal nak mai chutia an khodai mai ruang om ta ka chuan tu ruang nge niang ti mol mai chu an buaina ni ta lal zaliana chuan ru ngutin engponi sevunga arang lamin kan pasal tha ten khom wat te khai an ti chuan tlang au vunga porang taka chuang ngalin an pasal tharwal te khom turin atlan kual zak maya chutia tlang awan tlan kual zak ta ka chuan alo mu te chuan eng tak chu niang mo tin bengan lo tun sha mai renga eng tin mo tak chuan an omanuam lo tlang ngal hle ringot mai ni tai te u nang ni po tikanin lama lo zu ho phot mai ula tuna chuan hlau tureng mam lo ania karlova kan pasal tha ten an ching felvat done amai ro chu voin lama tu ma daya sava ve chuari lo turani in chian te po kha in lo shil ve zel don nia lalzaliana chuan an tidam thlupin naupang te po chu ngoi renga tho chuakin in lampan chuan an ho ta naupang chuan hu lok chuan karlova tlang au vunga le pasal tha vom ka pa chu aron in zui lu ta lalpa zengthil nge ni ta le kan be se ai main kan nei don phiang sen chuan miron thong ta ti na em ni vom ka pa chuan an tilang langin khai pasal tha local te khai hei kan lo ngak reng cheu nia kha kan nau te ka tanga thu kan riat khan min thong hle ni tin lal zaliana chuan a lo chon wata vom ka pa chuan among han hung hal satin thun munarem fel deuh chia ti chuan pasal tha zik lian ale valupa denga po anon thleng ve a anni pani po chu anon tanglut ngal treu ringot maya chuta lal zaliana chuan thilom zia chuan soichar charin pasal tha zik lian ale vom ka paten thilom zian han hrezet zong muang le omna chi ni lo ti chu kawai bel ti tlukin an chianga chuta vaibel pak hlat pa hian valupa denga chu aron ding chuaka lalpa chutiang chu kan boruak ani to si chuan arang theng berakan che chu ngala ngai don ani chu athushima chutia khodai mai ruang om chu tu ruang tak chu niang mo tun lai kan kho boruaka ke nilam hi chu kan phim khurtlang viau khan ka hresia ngai thalo na tur thilan chak chu turom hi om lem lova amakati zong takani hantibal balin nia thilmak tak zongani kan mi le sa pon ni kherlo thei boka valupa deng seng deuh khan kan khomi le sa chu ni se tu chung koi matak khi chu lalina ron chuang kai toin karinga ma se hei tun thleng mai hian thom thangwa hriat tur ala om lo chu ni hi a angai na tak por hriat thiam har khop mai upalo ta chuan alo ti vele chara engponi se kan heti ta ka chuan khotlang mi puyan wa dar ma hian phim khur thula kan vunga hi au tamai se thalong mo upamin ruma chuan lo tin nia chu tur chu ni tin mi dang te po chuan an pompui thun lo soi liama chuta lal zaliana chuan avai bel chuan fo kokin hei kan boruak hi vuai chana chi ni lo tlat maya kan heti ta ka chuan rang taka kan che chua hi angai don ani cheka khopuma chiat rup na kan tok lo chau chu ni hi a chuti ni chuan thule om lovin sang nei pa soeng khan vunga chu han au phot mai sela
Hei, nitlang san ma hian in chin felvat angai don ani. Avunga, vao phot mai ta che. Tlang vale pa valai zong lal tua la kal khom tur han ti la. Voina tu ma ram chua lau turani tini au don nia. Anti chuan tlang au vunga po chuak tharin. Na rei lau tea lal thu chu au pui ta lau lava. Chutia thu deng khong ang reng tak mai aron au chua pui ta ka chuan. Kotlang mi pui po an ral khel ngal viau maya. Tlang vale pa valai rual te po an man ronay ang lek chuakin. Lal tua lama chuan aron chua khom zut mai. Sang thang pui te ho po ngoi rengin lal tua lam chun pan vea. Angai tua na chu kal thui le ani. Soi chua lo ma se amang maktak mai chu ngai tua rau chungin akal butlut tluta. Atrian te panhin an biak na po shemiau hek lo le. Chang lo chuan akal ngut ringot maya. Karlova lal tua la chuan zo pui val te chu an mup to mai. Chin riat tumin pau palam le mi then khat po lal tua la chuan ron chuak vea. Chumi tu kan bo ruak zet chuan an ngai tu na leilum chu alu atlang ani ti riat tak hian. Nu ho phei chuan an fa ten ko khom sap mai reng ani. Nei don khuane na anin kar bo ruak awanga. Khoi chuak wak lem lo khan ni boka. Chumi tu kan bo ruak zet chuan. Zo pui val le pa valai rual tengeng chu achun ani ti riat tak hian. Lal tua la chuan an phun mum maya. In za thum khua the tho khan ni boka. An thom po ana hel khop mai. An kim khat ta mo ti chuan lal le upa te chu lu ka sang aron ding chuakin. Lal zalian chuan a ban an phara. Chuta chilhan lem khulin. A mela chuan alunga oi vak lawani ti po hriata. A meng zim san mai. Khaile katlang val huai sen tak teu. Kanin kau khom chan chu hei hi ni. Nei don khua tene na kanin kar bo ruak tiang ani mek lai hian. Ni chin mai khan nau pang panhi sava ve kalten. Nga ler lui peng rinhim kung thang ruama khuan. Mi ruang lubungan mu thun ran soya. Tu ruang nge ti le tu te ti nge ti kan shelo. Eng poni se ruang la tura kalphot mai chu ngai don ani. Chuti rualin vai kal na chi ni don lo ti ro chu kan hriat angai ome. Kan pasal tha te chet vel na ti boi lo zonga kan khosak thiam ngai don ti kha hriaila. Chuti rual chuan thlabar chiam na tur om lo ania. He ruang hi tunge ni kan hriat ti ka chuan. Malak zel dan tur chu pasal tha le upa tenen hian kan ngai tu le tura ka ngaya. Kan mi hnai sai lo ho phei chu. Tuna chuan an om hnai po ka ring to lo. Arang lama kanin chin felvat hi ngai ome. Tian soi dap ta ka chuan. Tlang val ho chu an thum hak mai. Chen khat phei chu thin rim ha chang thial rap hian an lo in ro sabal bal hloma. An bo ruak chuan pial ral rima nam tarai mai le. Chuta valupa denga chu vai bel e khan khong thlakar karin aron ding chuaka. Nau teu. Kan heti ta ka chuan zo pui val te hian ti tur kan nei ta ni chu. Lal le upa te chuan an ti tur an ti toa. Keini wang ko chan val rual te hian kan ti tur kan ti ve hun ta e. Eng poni se tiang hi kan bo ruak ani ta ka chuan. Kan chunga he tiang ti du tur mi chu soi ngai lovin kan chiang tlang theu tura ka ngaya. Heti ni chuan chou le chou. Mi pa chu aru karala in bei lovin. Aru no chuaka tin kanin pomchil mia mai tura ka ngaya. Zo te ruang maya hetia che tan ron tho ngot mai hi. A doi zep thla kani. Chu wangin hetia che ron tho tu te hi. Tu khua le tui po ni ro sek. Kan zong chuak don thova. Heti nga che tho ching khua le tui hi chu. Seifa te le natlang kho sa ve reng tlak pon ni lo. Ding chua le ngai to lo tura ro ram thak kha kan ti tur chu ani. Han ti lau lavin. Tlang valau chu an per thum tluk to maya. An bo ruak in mung chu amai lau tak zetani. Chuti lai tak chuan upamin sang nei pa chuan valupa denga chu an bek bor sura. Denga po han bunghut ngutin relo te chuan a banaron phar chuaka. Kaile nau teu. Kam ni khat kan soile lo kange.
eng poni se kan lalte thu kha chang hi kan ngai chan thiam ngai don ani tuna chuan eng po tok thei kan ni wangin tong pong bo buan kha a fel ber lo thei tlat maya tiang hian rot na kan siam chinange an ti chuan tlangwal te po chu lo re dukin a thae tiang kan ni tak sia chuan kan mi ruang chu tlangwal som thum vel hian pasal tha zik lian a hovin an zu chian anga chumi pa chuan kan mi sual ho te hnu chu pasal tha vom ka pale sang thang pui da thian ho ba ka tlangwal som velin an chui zui bokanga an mu na muna dim bak sak lovin an lu chu ron lak sak ve ngal mai ro se chu a tha kan ti mai em an ti chuan chu tlu ka tha chuam chuang lo ve tlangwal lo chuan an lo ti liama chu ti ni chuan muang chan na chi ni lova arang taka che chuang ngal kan tum don nia soi tong khan kan vai che chuan na chi ni don lo wangin mi som thum vel kan in thlang chua kanga abak zongin ko chualung do kan thian te kan lo ngak don nia le khalai son tlung bulom tele helai selu phan thanglam om zong kha khalai zola khan in om fin teule ti chuan midang khan lo kian de ula valu pa de nga chuan an tile lau lavin tlangwal rual po rimur mur chung chuan an in then dar sunga sang thang pui ta thian ho po chung mi pui zinga chuan an ding lor ve zu mai ti khan kan in then fel to kal kan siam to mai don em ni valu pa de nga chuan han ti lein tlangwal ho chu an phur zek to maya chuti me klai chuan lalzalian chuan o han thian khurin katlangwal huai sen teu ngoi ri lok teu kam ni khat kan soile lokange tin fuina thuam zenei tak mai dam thlap le room el ol chuan toy fel zet hian a soya lalzalian thu soi zo chuan pasal tha vom ka pale ziglian aten ma shuain ko chualam pan chuan anin pal khu phei tarum ruma ko chualung don then chuan reilo te handing khom lein ngoite kanau tikhan nang ni chu kan mel ho nu chui turin ni boka lo vakal ma sata ula nu kan dai chiau lutuk ma in lo thlen ma sak lo zongin a fel lo palange ke ni chu in nuwa karon kalanga avom ka pa mel zu pa hian denga chuan an tia pasal tha vom ka pa po han bung hatin nang ni u zok te ti dan le tin anaw shuai tur te chu a thlang chuaka sang thang pui te ho ba ka tlangwal som rol vel thang chuakin ruang om nalam pan chuan an du ngal pur mai chu ta thang chuan eng mi nge ni pon hriat lo an ko bul loka alun lak sak pa that tu te hnu chu an chui tan don ani pasal tha za duale a koi te silain lak sak lalina pek tak chu sang thang pui te ho chuan an puwa maya ral thuam fam kim nena ananin thuam zet zong an thian ho chau po hi khokhat tan chuan hupur om tak turan ni silai puvu chunga anan kal thau mai te chu midang chuan an mel ru zau reng to maya amma zana mangai tu rau chunga akal buk tlut lai chuan uthang pui tiaron ko tu wang chuan rang takin an hoile ta soile renga chulo nui varin ehe nang ni la ni reng chau chuan in lo kal ve don em ni kalo mureng reng hlei nem cheu an ti ta ka chuan nia kan lo kal ve don ani hi aeng chunge moi ngai tu ti po hrian lo hian ingoi vung mai sia kan be boi mai ngam lo che ni ibula khan kanum reng lom le soi chuan lo ti balin akhayo tin sang thang puya chu an nui deuh huka a that chu han ti le ringotin muang chang lovin orong om nalam pan chuan an kal tamop mopa sang thang pui te ho liam hnu engemaw chena chuan pasal tha zik lian ate ho po valu pa denga tenen chuan ruang om nalam panin anon liam ve le a ruang om na kal ve lo te ro chuan ko chualung do an thian te chu an lo ngak tari ani khaile hemi then chu tikhana lo top le ta a thui thama angai nom boka aman la thin khop mai